PIO to Chief Minister hi kan neya ka thu soi tur hi min zia sak thina ka sarmon te thleng yan zia tum to tu na chuan in ne voin chu kei ma du dan takin ka soi don ne ka tia ka soi rei viau don ne nga la nia mental health kan han ti hian kan rilru ina kan taksa athunun na satja kan ngai tua nei na kan taksa chunga ro arel na satja han soi masak phot ka dua pakhan na chuan kan nau pan lain ka khua sika reideu ka dam lova ka cher khop mai kan dam kor chu ka rop em maya thil thur hi ka chak ani thil thur ei hi ka chak em maya ka walenga ka thian te khanin khu rianga hian hom maden dip chile marcha dip ne na al tui tok an lo in suwa kan lo hop rai me an than te tlabar ma tu hian ti mel kha pa kan it ve mai kha pa ha kan kha chin chila put ringot ania ka soi khan eng tin ma ka ron ti lo chu ka soi ai ngai thai in chila put ngal ringot in ngai tua na in taksa na thokani chu ngai tua na poi mo je chu in khom na te hian le lama thu tu emo an ham bai me kan ham ve ringot mai ni kan ham kharong kai chhuak ringot engma kan engkara in contact omlo zana le khain han zira muda chhuak in bulop la pa nu lo kala mama imuda chhuak ani kha wa mutoro bedroom lut bak my light off mobile call zar mut chhuak om to lo re tlai var donin chu kan mut ti chhuak tu te kan ngai tu na te hi lom lo ni deuh mai enga tinge kan thin ur hian kan mel te alo dur ri ngot enga tinge kan thin ur hian kan o te alo khur thil hau deuh kan han nei te hian kan mul thi te lo ding ringot mai ni kan lung phuin du aron tia kan khura kan dak sop a then khat chu lo luat awangin an thi dang thein physical contact eng ma om lo physical pain eng ma om lo ngai tua nein thi dang khopin min siam thein chu rilru ina taksa thonei dan ani kan nau pan lai bok hian kum tin Christmas don a hian Peter pakhat them bu phuri kan ti hi local sia man kan khoi anin them bu po chu kan he to lo mai thea puan ta na hi ni mi la chum du to lo pai tur hi la khoma zoma chuan ana ber chu na hian puan na ta thina classic lai ania tap chala amu thina ni mai chem na bula tap chal po kan he to lo mai the mai kan chem thina kan rong bol na nia zo ina chuan chumi chak lampang bang ne na inkar kha tap chal ani ta chuan a riak thina a vot sia azuna chuin a chhuak pona azung pei lova bel te hi in chopa ta chuan azuna khol thina zinga pai mai thin ni tu khat chu kanu kha anuam sam lova ronga bol pei lova tho pei lova kapan ronga bol le thunga chuan cho kan han eya kan cho me chu mai an ani chu me to ka kan mai an me chu kan mai an me to zong atui berin kan ria arim te kha ati engemo angot chua maya kan pir zo thuaya Bible mi kha kanu kha na wa suwa bel le don chi mai em khan chu Peter jun bom cholo nia hei hian lo mai an hi bai atia
ni e kha chingal te kha lo omsa ka ring hal mai ate chu ta zet chuan a trend komchar lama trend kot lama kan chu ka han uak vel thin tu man kan hop du to lo re a tui dan chu lang hai reng mo ma se rilru thin lung khan a ten tlat to chu tiang chu ani enga tinge kan lung chiat te hian emo mi khong ai thak ta kan man mu te video a khong ai thak de mai ka mu te kan mi tu lo tlak chin tu ma neng tin ma min ti le nem kan ngai tu na kal vel khang kan mi tu ka aron ti chhuak rigot mai ni chu tiang chuan ne thang kha chuan rilru te kan ko ma rilru kan ko ma a kan in ngai tu khong ai thak kan mi tu te tla pakhat po hi alo nui kur me nge tinge mani sawa ngoi rangai nui kur ante a karil ruin la ka sa ka la sang lu to ka lom le ho ang rang kero thu fing te bung som pasari chang som ni pania chuan hin lung lim hi dam doi thatak ania hin lung chia ero chuan ru ati ro thin hin lung sia chuan nervous system te ti chia saitika te kan veya anar thalo tiang khatiang kong na khang song kha mi hring ina nat na kan nei kan vei za som sari panga hi kan chung ril ngai tu na thalo na ron thenani antiani mi thiam te chuani ik sik na te thik na te huat na te phubalak chak na te o na te du am na te ui kom na te eng zong ni chung rila kan thin lunga kan rilruwa na thok ania chu chuan mi hring himin ti sa thina ni chung singa ati chiat na sat deuh pakhat kan soenga chu John D. Rockefeller's khani khovela mi house a ber ania kum som thum pathum ani in khovel mi house ani toni awi ko em ain ren em adu em a chung te poin an ngai na lova thian tha po nei lova ni zan kha chu black sea along lian sungdong bung rotam tak mai purkha akala radio ngai tha black sea thlipuina tak atle mek ti kha aron puang ta ni radio chuan along kha achiat apil kalaute ma muhil thelawa a secretary kowa azanin insurance company wakala wakai thowa along chu insure turina titani a secretary chuan zana chuan along chu ava insure felta poisa nge mozat choin along kha chiat po poisa enge mozat amule theine tur khan ava ti felony atuk zinga chuan a secretary chu lim takin Rockefeller nena hian aron kala kapu good news kanenia te enge te ilong khan him takin vau kam athling ta aron te poi hetile mai ni o enga kher khenge kalo insure dile tia accident lova him taka thleng le si tul lo poisa kalo senga ni atile alom chuang lo ariru kha anuam thei chuang lo ni chu tiang mi chu ania wangin kum songa le pathum ani san putar ani tani samte truaka samat la kola amit bul amina la kolani khovela mi house ber khan eng ma ai thei to lo cheng ni cheng thum bak man kha ei thei po nei to lo ni ti chuan khatianga ari rungai tuana a thalo zonga amman na sadlu to ka wang khan a nervous system khan atuar talova atopa zon nervous breakdown ani ta kum somnga pariat ani chuan eng ma sum don na khoi thei to lo ni chumenua chuan ai ngai to har ta ni ke hian ka taksa ti Hrisel lo tu hi Rilru Hrisel lo wang ani mental health ka mamoni di kha an chhuak ta
chuan thil phal ten zirta sum le pai te an pe chhuaka mi har sa mi re theian tran pui tak tamai chu philanthropic institution tam takadina cancer hospital tam takadina farha chom na te khatiang khan athonin poisa kha mi te tan aluan chua tir ta American dollar million zanga vel hi athonin midang me na pe ni apui khop mai chu tiang an ti ta ka chuan midang ta na mal som na ni an luan chua ta ka chuan alo hrisel ta mau po kha alo chak thar le asum don la so tuang tuala apet chua nem pau le lo lut nem mai ni pathian mal som na kha lo lut zel ti chuan chu nun thar ane wang chuan kum som kwa pasari mi ni in hrisel takin khovel hi chua san ani hil phal te va thayam ti ru mi te tana lungun chua te hi mal som na ani Rilru Hrisel hi dam na ani hil kan ti to kan ngai toaleta kan zaka za ngoi na thil te kan nunin kan lo pal tlang to a in chir vong na te ti that thei to si lo hun kal to in min ti na lo la thleng le tur kan ngai to a lung kham eng to worries chuanin malam min thlir tirin min ti buaya khatiang riru ha na chi rang zong khan he kan taksa insulin anti ai hek em ni kan taksa calcium balance te ati buaya ni tiswan riru Hrisel lo chuan taksa Hrisel lo nei ta ni Rilru Hrisel lo chuanin taksa Hrisel kha anei thei mia lo ani American War, Civil War like khan Abraham Lincoln General Lalbert chu General Grant chania ale lampanga an hotu chu General Lee ania General Grant ho te chuan General Lee le ho te kha rich mona an hual beta thakua an hual betani bel chung sa antia an limem chuan General Grant rakhangai thatakin le laman ho tu pa beraman chuan he tu ni to mai do na tin alo man don tur te kim ka boru ka inalo sa vel ani ma se zan khachu General Lee ho khan warehouse how the fuck maya a chi ai ta room ma chu mi kara chuan in put ru ta dai mai ni zan thim thaman zuya an hung mai thei to si lo ti chuan General Grant chuan boru ka in sak zong song chim ta chuan ngai to a President Lincoln na an tho thara wanga medal apek tur alo mi thla te chu bo zo ve to maya mi pui na marin na nga zong an bo tu le an social na tur zong te a ho te asipai te morale down tur zong an ngai to khat alu hi an mai thumron tlut mai ni hil dang in alu khat ina ni lo kha a worries khanin alu kharon tin na ta ne atuk zenga sipai pakhat sakor chunga aron chuanga chak deu mai hian aron tlana aron saluta kapo General Lee kan man le ta aron ti alu na zong bo ngal vek mai ni chu ni ngai tuan na Hrisel hilom lam pang hian min ti dama at hello lampang negative side lampang athim lampang kan thlir thin hian kan na thin ani William James philosopher chuanin ti hian ti God may forgive us our sins. God may forgive us our sins, but nervous system never does. Kan sual de sa pathian in min ngai dam mai thei
ngay tua na Hrisel lo le thalo pui pui kan thun nem chuan kan nervous system hian min ngai dam ve don chuang lo Dr. Joseph M. Montek nervous trouble ti le kabuziak tu hianin you don't get stomach ulcer from what you eat but you get stomach ulcer from what is eating you atiani kan thil e wang ni lovin ke mani min a tu ngai tuana thalo te wangin ulcer te kan be chi ni insomnia te kan tia zana mut thei lo in nei ve thinin karinga ke po kan nei zau zau thin ma se kam mut te chua lo chuan mut tral hi ka tum lo kap mang trang kai mai ni paperwork khoi nan ka pending eng mo ti nan trang kai deuin ka mang mai dam tak chu kan mut hil that thelo na chan chu but bedfellows kan nei bang ani kan bedfellows te khatu te nge ni hubalak chak na te kan mut puya tero thin ur na te iksik na te hang zong song kan mut pui kan bedfellows te kha khang ne na kan mut lan khan mut hil te hi alo har thri ani mi kan ngai dam thailo tlat hian kan ngai dam thailo wa kha adam thailo fa angai dam thailo tu poi kan dam thei bik mia lo mi kan ngai dam chuan kan ngai dam kha adama angai dam tu po kan dam thina ngai dam na hi dam na ni hun chiar te thalo chome soi sel ching ni te mo pa pakhat chu phun chiar le lu tu ka an no bai chuan kha soi sel ngai na khasi lo chi hi I outline de lekani ti sa khapa bok khalom ati vela an phun chiar lo lai leng khop thunga an no khan pa zani tlai chu chome siam tu re ren ka helo chi hi me meng o ti tu pa chanin atui ngo dang ka du zong tak ne dem phun chiar lo ve khop mai lung kham eng to kan nga atro la li so na tu ka tan lung kham su te ni ma se ke ni chuan lung kham eng to chi sang a hisab eng mo kan ne ya Saint Paul's zilai pakhat hian te long lo in dom kun reng ma ya thian ten ivalungai belve Rilru ha viau lo te dom kun reng tia nia ka Rilru ha e meni enga tinge Japan rama ka piang ang ti ka lau e meni enga tinge Japan rama pian chui lau e meni an trong ka thiam si lo wa a ho mai te ro Rilru te hi kan ti ha pe lu to ka thil ho te ya chu tiang chuan nia khove la kan thil lau lo thleng mai thei nia kan lau kan nun ti boi tu za som kwa hi thleng ngai lo an ti ni thil thleng reng lo tur lau hian kan om thin ani en ti nan trek den te trek ka lo tla hopwe lo ria kan lau em khovel mi hring zi nga hian kum khata trek ina den lum hi a percentage chu ka khechi alawa ma ro chu 0.000 nga bazat ni lem te chau trek ina den thi ni kan vai la uri ngot hil thleng lo tur ten tren kha chu motor ka han chuanga a driver hi ka khal pui ve kan lo tia kong chede wa lo ip sang phek vel ke zum kum te ke zum pui te lo kom ve ngar lao reng in kal kong kan mang kiwana lao lo te neng kan thleng tlang le ringota kan in ti om mai ni Greek Stoic philosopher Epictetus in Fremai Thian BC somnga pangale ja somthum pangin kara khana oma chu chuanin
i ko chunga tanga tumor zai chu ai chuan i ngai to na thalo zai chu kha poi mo zo kan ni lo ti dai to ni ma na khan kan ngai tha to depression te lar ta le mai depression te hi than kha chuan depression nei te hi in chuan anh chuan pui man ti mai tur kia na ming te thak dai tur man khati deu ma ni ti lum mi doi sem na ni khovel ma ni ton ngam lo kan chunga thil lo thleng ma chon ngam lo mi doi sem chung chuanin apum pel nan zonga ma ni an in ti lum thi na ni so wang chuanin depression te heng te hi nei du reng lo tur nu pakhat phei chuanin karil ruan ha tak ki chuan depression ti le anxiety ti wa bo vek mai ni ve dai mai na chuan dot le chuan enge poimo kan ti chuan thil khir dan kan attitude ei kan change sangai ni khovel thil dang zong kan change thei don lo kan zir ti tu te kan classmate te khowela kan thil ton kan chung ku kwa te eng kim mai thil lo thleng hi ke mi pakhat hian ka ti dang lam seng don lo amaro chu ke ma zo khi ka in adjust angai thi khami mil tur khan ke ma zo kha ka in herrem angai thi na chu wang chuan attitude ti poi mo ma kal manager chuan attitudes are more important than facts atiani thil ani na tak ain su thil i ma chon da na su poi mo zok ni thi na ne mo lungai na ne mo tram na ne mo eng har san na po lekha kan fail te po ni bai thai enge mo kan nu na thil lo thleng tur kha khang fak sakha kan ti dang lam thei lo ani ang khan ani top amaros eng tin nge ma chon attitudes are more important than facts chu wang chuan khang kha kan ngai tu nga ya Napoleon chuan I have never known 6 happy days in my life kar khata ni ruk po lim taka a om lai Napoleon chuan a khelo reng voin thlenga mi ming thang a ming kan la lam mani chuti lai chuan Helen Keller middle bengong trong thei lo chuan I found life is so beautiful atini middle te bengong te hovel nuam te em lungoi em anom thei tlat kan attitude wang ani so wang chuan hey Mumbai a kwan mizo cancer ho om na khu vai ni kat lo to an manin min lo hril chu cancer om khom kan nia lim lo deuh lung ngai deuh mel putura min ngai mai thea kan ni reng lo kan lim lu tuk an lo te ni piam thu ten lo tho nin fiam ate khan cancer ti po khan hriat lo an lo lan light thiam em mai ni aro pui ka ti kha chu an thil ton cancer chu kha fak sakha ti dang lam thei lo mà sẽ ăn tổ đàn cho thì đang làm thế này, hey cancer lâu ni reng mấy, ăn hành tì về lẽ chắc lâu hao ta thút mày thì hiện ông này, reng cả cho nên ngã màn ngay là, cho vàng xuân thiếu đấy này cắn tồn đàn, kha, apoi mỏ này, thiếu cắn khiên đàn, observation. National Police Academy Hyderabad kanom lain observation test kan nei thina ni pathum te ten kan in kopa helai atanga chumin kar antia kan kal na tur lai kha min thrila not bu nen min kal tir thina ni ti chuan kan lo hon khan kan professor te nena khami konga kan thil mu le kan ton te kan zia kan thelu thina ni enge kan observe kal kong pak thu muna kan kala kan thil to na in ang vek ani
mà sẽ cần observation cho năng miệng là trên cả chuan visual đều đều thế mi lung ngay thế thiếu thà lâu đều đều mun drop lệ nọc lệ hiing thế bus tot em thế cả anh mua trên cả chuan in đor cái lim em thế trian income nui bor bor thế pang par moi tak tak thế sava thế alo một thùng kan experience nang vek ani mà sẽ kan observation khai nang talawa khata tang khan eng mi hring nge ka ni thim zong thlir thin nge kan ni eng zong thling thin mental health nei tha kan ni nge ni lo ti kha alo chiang thina chu wang chuan eng mi nge kan ni ti min hriat do wangin khatiang khan observation test min ti tir thina khovel ren kan thlir na hi kan tarmit rong azil zel ani thin ani biagina te hian nge kan mu thin le chen ka chuan mut thluk ching ko khan upa mut thluk ching ta kan mani rong bol tu ni si ko khan upa ni si mut thlureng mai biagin po hi azalo ka comment pakhat ni observation pakhat ni chu pakhat ve thung chuan he kan rong bol tu hi biagina hian mut thlu fo maya bi pisang an nei te ni mai om mangai o Hrisel lo na riaw nei niang emo lisan lama an chung kwa engemaw har san na thlenga amut halo niang mut chhuak chung in rain kho ma afak om ngei mai chu observation dang mo khakhari nu thoi ler deuh mai minh chang reng làm beih zet mai te kan vam ta ler ne ka la me hiat ya observation pakhat adang le chuan enu hi aler viau da pathian fakhian alam ve thei zel mai afak om khop mai chu tiang chuani chu wang chuanin ei camping te kan wara kan damha hlom khop maya tlangwal pakhat po hi avoi sari luna ni to alo hong le chuan anu ne na kanu tun trum zet chu yang thar chiang tak tak ni ran rile bor anu chuan mi damha te po hi ei chu adale mai thin damha lu tuk eng ma ang lovang yang thar zin kan tia le lam sai ta chuan he pa hi ada fo thin na har chua hun hi anei sian hi ti thei thon chu hil reng hi site nin a thlir thei zela kha apoi mo em ani traffic jam te kan tanga kan ka chu fan din kan tia sot miat ei zin kania kal ko nga hir lei min tiang ren hian in min dang jing khop mai kan ka chu an phun ma en tia rei nge la ngai don le kan tlai che zo vet don ani chu ti khati reom ti reng hun chiarin chen khat chu an in kil biala fiam thuan thon nui hem reom ti mel pumiala chu helai kan phun awang khanin kha kong min kha tlang pha don chuang lo thil kha ani na anga mana pom mai hillo amen thei poi moni chu da tang chuan kan nun alo Hrisel anga kha zer kan hriom reng hi tur lai sawin a hriom ani chin chia tur lai ba ka hriom thelo reng kan tor rei le kan chaw thon ani mai hei mi in sa te an thlerula mi hausa in sa te arwai tu mi hausa ai chuan a lo fa de li re ta thoki an nui ring jok ma an lim jok ma fo ei ko thanu pa hi an bial kan nei thina kan bial te kan fang thina mi choi lai kan mu fo ka experience cho me nei chia pia in an bar lian ti cho me nei chia pia hin choi tui tlat
cho mẹ này cha hậu hiện tỷ lệ thầy lâu đấy tem lek lek à chứ cho xuân này cần đến muốn sẽ là phải học tới bôi này chưa chú lô bạc hạt bạc với khát bún thầy lâu và sual tặng này bôi và bạc hạt này tiền là và sual này hiệt cha cần lim dính mà đi về thân mà và bạc hạt xuân này cái chú cái pha tên cái thuốc oi lâu về ngày mía lâu đi anh tin ngay tỷ bi can đi anh đủ đuôn cái phal mai đi ngày sắm đều đều hiện mà anh nụ pa tên anh hao phá và bác hạt xuân cái này nụ pa chú cái anh hao về ngày lâu rồi thu này này phèn takin cái này xem mà cái thu này nó chín ai hiện anh cái anh crotch sang ngày lâu anh tin ngay này xem hay ele bar đập nó công sự lệ phèn tí té insect tí té motor lệ tí té phát té lệ khá na heng song cái nụ cụ ta cái đó đấy cái xuân Russia lệ Ukraine Indo trong giang đấy Israel lệ Iran in car đấy UNO thì về cái cặp buổi bùi đấy tham về anh rảnh không mày ở đây như thế nào khác thu trả được mấy cái ngày là voin bồi mỏ gì voin today nó có some ni pali châu giờ thì có vẻ cần mang đồ này tomorrow or today is the tomorrow you worried about yesterday nimina ilung kham em nak tu ka voin na voin hi ni cho vang xuan nimin in min ti buai ngai lo wa nak tu la min ti buai ngai lo wa voin hi apoi mo ri got mai voin thata ka kan nei chuan nimin tha kan nei do na nak tu tha lo ni le sel do na ni cho vang chuan in la li swa point atu ka tan lung atu chuan atu ka tan lung kham ro se ti hi min lo zir ti ra nimin lama kan thil ti sual kan in chir na te kan za na te chu phurit chu kan phura voina kan phurit kan phur boka naktuk lam lung kham chungin naktuka phurit tur nen apathumin voina kan han phur chuan kan phur zo thin lo the Lord of yesterday with the Lord of today added with that of tomorrow carried today makes the strongest falter. Phurit pathum arwala kan phur chuan ni thum chung phurit hi mi chak ber po apai chon chon thin ani chuwang chuan voin ni zel hi apoi mo Roman poet bing thang tak Horace mai thei BC som thum vela mi kha ani ei hian ang ting ati tomorrow do thy worst for I have lived today ati nak tuk su eng po ni rose voin ka man that pot chuan ti mai ni kha apoi mo em ni chu wang chuan voin chau hi voin chau tan hian kaning ngai tu angaya jing kan han tho hian just for today I will be happy kan ti thengem just for today ka thian te ka rel lawang just for today tu ma kan yel lawang just for today kan zir ti tu te thu ko yang just for today kan nu le pa thu ko yang voin chau zel kha anitani chu wangin zinga kan lo tho hian du thlan tur panin min muak zela lim le lungai ani mai voina hian lim nge ka du lungai kha du thlan tur kha kan nei thewa Jiao vut frang te in ram nuam siam kan no pan lai na lai buak kan zir thin he lai tui mal far te hian tui fin riat siam mit khap kar te hian chatuan siam voin zel hi kan man that chuan kan dam chhum pum pui thatakin kan mang thadon ani chuan Rilru Hrisel hi mel thatna ni ei mi zo te kan mel thasot ve ta hle maya karon hoi sawai mail thak ati hlom khop maya fen khat te ro chu mail edit ngai deuh chin la om ve tho na ria
ngày dòng sẽ tết tết căn hàn này về Korean nô la lệ tlang vào thalak đun thắt tắc căn hàn posa căn in mẹ về cái mà ni om tắc căn ít căn hàn ti về rồi ba sa mi pani hian hin si tan in cho ba si chu chiam maya conductor khan amel se jok khathu ro se in chu to lo re mel se jok nian du lo mel that kan du te ro mel that kan du chuan eng ting e bible in min thrio thu phing bung som panga chang som pathuma tin lung lim hian mel lim siam tiani mel thatu ber bur ai chuan mel chen nui mel amoi jok dai chu wang chuan in Chinese thu phing chuan in he who does not have a smiling face must not open a shop tiani dorkai ni tur chuan smiling face nei angai ni manjana WhatsApp a hian in video pakhat ka her chuak lol maya Denmark rama dor pakhat kong khar kha in mu ve to thong ka renga nui phot lo san in hong thei lo re renga ni lu don chon nui phot kha nga ya a tha ang reng le mai kha Denmark ram dor kha mizo dor mak tu te hi sum don nai kan la thiam lo wa chen chu biak khar tak tak an lua mobile lo khal tangat ngat min en mang lo te mo kan mizo dor kai chen khat hi chu naga ui sa zuar ang dewan nia naga ui sa zuar po hian zuar tha hian in tilu to ka biak thiam fe lo chon lei thei mi la tui ria la khwanin zana kan campaign ho hi kan thian pa ro minga chuminu Peter chuanin hemi englo nimbu tui hi zuar thina kan khongaya tar to se kan nei sak thina jan khatlo zuar le a jinnala ma khan nimbu tui khamin penua la kan ma momi alo ma se ka khongaya wangin bur thum hi lo la thut puya ka pia vai hian kan lei sakang cho ka tia khongai ve khan ani chuan ka phal re reng le nem a vai min lei sak ten enge ka zorang ti tai ne tui real bok kan soila putui zuar ho kan mo thina now they when say an mani dor to pia an ngai zong tamati mai tu ren perfect khoi ange training an nei ka hello skill development chi khatani tro entrepreneurship chi khat ani tlat kha kha en ton tla kati an jinga pakhat an interview kha ka mo du thu sami ro kha su mak ang reng ka tia enge ni du ber tia pasal ne vok vul ka du ber tia a thave thau kha kha tingat seng in vok vul hotling tak ani ka ring tlat ani so wang chuan nui te hi tha limel put te hi tha pa fa ponin diala a fa pa khanin ipa mel chiat nen nen atia a pa khan ngai to chiang mang lovin nang tak khani pa mel chiat nen nen ti ve ngot me an nui za in nial zui to lo re nui chuan in nial thei lo tru so wang chuan God runs a beauty parlor anti thina ni pathian hi beauty parlor ran tu ni pathian thu kanoi Rilru dik kan nei chuan kan Hrisel don ani tin atop na bero kan soidu chu mihring hi mani ma sial na khat kan ni hei man tang kai tur mani ma sial lo turin ni zetir mo theini lo mani ma chu kan sial vek kan pian tira tangin chu mani ma sial na tak chu man tang kai thiam angaya khovel thumala hian kan man rimber chu ka ti hian group photo alo chwa hian tunge kan en masak ber thin le mani kan en masaber zelani group photo reng reng hian liman leimin ti mai mai ai chuanin bial pain min ban ti vel kha kan vei dai zo so hulaya
South India flash flood ro pui tang ma khenga mi sing chu ti za chom thia ruang chu ti za tan lamhu chuak lo chu ti za kha ai chuanin kan luna po kan ngai poi mo zo dai ma ni kanin ngai to ni chu wang chuanin social kan hua fak kan lom vek mi sing chuanin chu tak chuanin fak lom ber social hober in muduem fak lom ber social hober in mudu chuan ovele dar thalang main ding don nia ka khani mai ngai sak ni te ngai ven ni te kan du vekani amaro chu keimanin midang kan ngai vena kan ngai sak si lo chuan chu kan mudon chuang lo mi pakhat po hi alo thungui reng maya a thian pa ne na thian pa voin chu Rilru ha nge mai a thian pa chen kei takia sin ha ni ti dai a me don thak ni thru animo ka than pui thei cheng enge chu ti takai Rilru ti ha tu chu han ti seng a than ni mai tur ni chu tiang chuan mi ngai sak ni kan du viau lai hian keimanin midang kan kher le si lova chu tiang chu kan om dan hi ani fowa hetiang thu nun dan tha prim mai hi voina kan thupui ang hi century ruk na vela dai khan zoroaster hianin lo soi dai to ni hovela hian philosopher te sakhomu chhuak tu te nun dan tu thadeu deu min zir ti tu hi khovel hian kan tong thin ani chain rama chuan kum sang ni zanga kalta khan Confucius an nei ni zo Confucius zir ti na chuan hovela nam angeni hoi hom bera chuani Asian tigers anti China chu China te Korea te Japan te Vietnam te Hong Kong te nia angi Asian tigers anti chan khovel pum puya economic recession alo thena economy lama khovel atlak chiat lai poin heng ram te hi Asian tigers te hi chu ti takin an tla se be ngai lo engwang nge anti chuan Confucius zirti nan huan ni an officer zong in Confucius zirti na an pa so ve ka ngai chu chuan an nun a control ani chu chuan officer na thona muna workplace a ina an nuna thu asoi ani lauzi kan khenga Chinese philosopher kha century ruk vel lai mi bokhani voina kan thukhel bok hi khovel aloje te thin chu tiangin kum sang ni zanga vel kalta Buddha chuan Ganges lui kama nundan tha alo hril thin kum sang ni som nga vel kalta lali chuan khovela nundan tha min lo je tira mi ni chunga antia idu tur chau mi chunga tiro mi ni chunga antia idu lo tur chunang poinan chunga ti biksu golden rule hi lali swan min lo zirtira nichina zirti tu ro pui kan soite zong songai ro pui lali swa lele vana thune na zong song kanena pek anito ti tu zirti na pom tu kan ni keni Christian tisu Confucius zirti na ma an that pui thei ni chuan economic crisis pumpel nan hiala lo mang thei ni chuan ke ni mi zo te hian la le swa zirti na hi enga nge Rilru le tak sakdam nan kan ban thei lo wang enga nge kan GSDP ti pun nan kan man thei lo wang enga nge corruption ti bo nan kan man thei lo wang enga nge kan per capita income ti san nan kan man thei lo wang hovel hi exam hall ania kan hun tonga piang hi zona exam question ani kan nun dan hi kan answer chu ni tani kan nun hi ni tina zona chu achang me ka ring tu kan ne kan tong trai thina pathian in directin min chang ngai to lo thuthlung lu yang khan to lo circumstance mangin kan tong trai na min chang thin ani
ริงตัวกันเนียกันตรงใจปะเทียนกันอินงัดอันนี้ต่อส่วนนี้ดินกันจุงอาทิตย์ทั้งนี้ปะเทียนเฟียดปะเทียนเรมติอามิชานากันพมังกันอาเมนงำตัวนี้นี่นางอ้างอาเมนงำนี่ไว้เส้นนดิกอันนี้จุดส่วนมินติดำทรีไว้ขัดจอลคนเบียกินักขวานี่สปีกร์มินมังลุยเวทันไม่อะตอบดอนจานักันอุปาเทนที่ดำรงบอลในทีเวตัวเรนเตียก็ทีเวง่ายแรงสีหรอวะเขาผูกขอบไม่ที่เราไม่กันติชีนะอีติตัวเรนติดลัดไม่อินตักส่วนก็ติดอนเนี่ยมองกันเตียอันเบย์ชาวเวียอินนั่นไล่ใครกุดดิ่งลำเท่ากันอันหูบรูกันทีเวียแต่ส่วนตัวน่ะอาริโลว่าตรงใจตัวเป็นดำน่ะดีแรงสูงอินนัดนาวางอินล้อมทูใส่รูปะเทียนอินนัดข้าพลายตักษาขานันนักขาดานี่อาเขียดปุยเราเป็นแข็งเราแรงปะเทียนอินนัดมีนิสัยดำพอดีสุดำโลพอดีหรือไงล่ะปะเทียนเองขัดเทียนนั้นน่าเป๊กเจอบางครั้งลุงโอ้ยตะกัดตอร์เทนะลุงโอยในดีลังดำในดีตัวนี้เลยกันที่เวทัดไม่โซนง่ายนั่นโซนดูแต่กันดำหัวเวได้ไหมกันจุงอาทิตย์เราถึงกันเราอาเมนมักไม่เฮียนินดำให้เราอมแรงไหมกันไฟเทียนกันดำเทเราช่วงที่สุดวันนั้นเฮียนจิตชวกกิลังอาทะเลอินกาเฟียแล้วลิชัวเฮียนเองก็ติงอีเมลมาเมื่อไงเรามินตีมินว่าสปอร์ตโลเวแล้วลิชัวเฮียนกับเมลมาฮีอาว่าสปอร์ตทลาเองก็ติงเกย์มินสปอร์ตโลกันที่ไม่ได้อันนี้เรามินสปอร์ตลุตุกอีเมลมาอีเมื่อไงชวนอีตานะชาดอนนี่เมลมาใครได้เร่งโดนโลอีตานะช่างมานี่มาเสียลนะดิกมินสิร์ตีเรนี่เบียงเลยละมาเบงตัวที่สุดเลยลำพอดอรออติคานเลยละไม่ดอเลยงะอันเบงแหลงเสียงเลยละไม่ดอเลยงะเบงอันเสียทีนั่นนี่ลูกอินไงคล้อมตั้งยังไงนำเดียละเลยลำพอดอรอเบงต่อโดนลูกเสียนี่อตินั่นนี่ลูกเกี่ยมานี่ตานะชัดตัวมาเสียลนะดิกลอมมาละเลยสวยมินสิร์ตีเลยจู่จอกสู้การเรียนรู้เสลังอินไว้ขัดสู้กันโกทันเบียละเฮียนว่ากันพาสตอร์ตรงคำเทียมวักโลอีกันเนี่ยมิงจะไปซื้อโลงปะเทียนถูเสียปะเทียนถูฮีอันที่วักไงนะเสียโลอัฐวิยวันนี้อดีคบไปจะวางกันเรียนรู้เลยทาราวที่สาดำนี่อัตโตปัจจุบันปะเทียนถูนี่ปะเทียนถูลังเรียริเซลกันเนี่ยงากันตักษาปอริเซลงากันรำเลียนนำปออัดมังกันตักษาที่เสถียรตูทระดาวเตลกะรุ่ยเทียลกะเตอินเวงนะอามาอันปุยาสยามอาเจนนตัวปะเทียนอินเทียงทิมตัวอาเซียมันกันตักษาฉันดำในทาราวเจ้าโนกันตักษาปอหิฉันดำมันนี่จะวางส่วนปะเทียนถูวันนั้นการจินลาฮีไอ้งัดอินกาเฟียปะเทียนถูฮีอาทาวิยวันนี้กันล้อไหม